Pathianin zing inkhawm kan ṭin chiah a bulah hianin tirhkoh David Lalhmeh zo a awm a tichuan Zohmun bial Credit Conference hi a vawi khat lo hmanna te a ni a Zohmun bial a hmuh dan te nuam a ti em tih te leh hmasawn kan ngaihna lai te pawh sawi duh tam tak a nei bawk a chuan te chu min han sawi chak zet Ka lawm e. Hei Zohmun bial hi vawi khawmpui hi a vawi khat hmanna a ni a, vawi 17 a ni mek a. Tak zet zet a tiang a hun tha kan neih theih hi ka lawm tak zet zet a, Pathian min hruaina leh min enkawlna ah hei Zohmun te kan thleng a ni ka lawm tak zet zet a. Zohmun bial PYD te an inkhawm mek niin kan ti a, hemi hian palai member hi ih PYD member hi bial chhungah mi 221 vel an awm a, chung zingah chuan khawpui leh tam tak an awm lai karin member 60 chuang he khawmpui hmang tur hian he Zohmun khua hian an lo fawm a, lawmawm tak zet zet an thawk awmin kan ti a, tin an thawh hona te kan rorel te leh kan inkhawm Dan hrim hrim Pathian kan fak kan chawi a zo hmun hialin ka ri a ni. Ka lawmawm tak zet zetin ka ri a, hruaitute inpekna pawh ropui a, chuan kan nihphung leh kan awm dan hrim hrim te hi a hmuhnawm vel vek ka ti a, hmasawnna tur mihring chu hmasawn zel tur kan ni a, amaherawh chu hmasawnna tur kan ngaihtuah kan ngaihtuah avang niin ka ri a, chutih rual chuan Zohmun bial PYT te hi ai nasa zawk a. Hmasawn zel tur induhsakna te pawh kan hlan a, Lalpan tam takin malsawm se tih induhsakna sang ber kan hlan a ni. A letna hianin ka bulah hian Zohmun Bial Bial President a awm a, amah hi self introduction te kha hming te khawi local nge ni tih te kha min lo sawi chak hmasa che tha. Ka hming chu V L P lamah chuan Lembar Pawl Upa ka ti ang he nia. Tichuanin Zohmun Bial Pedi Conference hi tum tam tak kan lo hmang tawh amaherawhchu kumin hi member te kal that ber tum a ni tih te kha sawi rik te a awm a, khami chungchangah khan enge chhan nge i rin tih te kha min sawi chak a, tichuanin hei PYD Conference sawn hma chungchang te i ngaihdan te i hmuh dan te kha min han sawi zau sak ta che. Zohmun Bial hi Aizawl East District ah Pastor bial sawm chung pakhat ni thin a, chusawng bial a pian tak ah khan kan thawng pakhat kan ni ta a, chuanin inkal pawhna chungchang ah te a bial chungchang ah pawh ni sela a inkal a ki kem em a, tin BYD thalai rual te a inhmang ho a hi rual khaw awm deuh vek hi ni avangin a rual khaia district ina calendar an siam khawm ang tih hemi January Last Sunday hi keini bial ta chuanin khawmpui ah kan han hmang thin a, a kal tura lui hi kan awm thin lo a ni. Chuvang chuanin tih danglam theih em a ni lo pawhin tiin district ah hriatpuina te laiin tun January a ni 26 second Sunday tih ni vawi hnihna hi kan han hmang ta a. Hei hi a hlawhtlinna pakhat pawh niin kan hria tin haw nghal tul tam tak an awm a, an haw a lo theih loin haw ngei ngei ngai te pawh chu mi kan sawn hma an mahni vanga sawn kan nih vanga la khawtlai te pawh an awm a, chuvang te pawh a ni a nge a tun bik takin headquarter khawpui luhmunah khawpui kan nei a, ni hi thalai tamna nia. Thingtu an ni na chungin palai local dang atanga local hi kan tak tak a ni na chhan pawh hi a nih a rinawm e. Tichuan hi tun Pathian hi zingah khanin thusawi na hun te in hmang a ni a, inbuatsaihna ang te in sawi thei ang. Ka inbuatsaih thiam chiah lo a, mahse vei hi ka nghah khawp thin mai a, keini hi eng vanga Pentecost an awm mai kan ni kan tih chu ni. Chuvangin Lal Isua chu ro chhiar kha kha a chanchin famkim kuam tur a he khawvela a dah leh a din kan ni a, thil tha tia tan a siam a awmin a tih kha thil tha tih khanin mi rethei te va tanpui a, khatiang zawng ang chuan mahni pawh ministry te pawh kha tilia inah a zai a thil tha chu mahni te chhungkua pawh khan an ti khawp mai. Kawr chu rinna kawngah chu rinna a thu rochhiah Lal Isua thu rochhiah famkim kengtu kan nih vangin keini hi kan ni a, chuvang chuanin Inhmuhsihna zawng zawng chu sawi thei lo mai la, a tlangpui chu kan sawi a, tin a ngaihsatute pawh a hlawk leh hlawk lo chu ngaihsatute ah ni se la, ka sawi tur erawh chu last sak sak chuan kan hria. Hun tha tak min pe a lo ka kan hriat che aw. Ala tunah hianin Zohmun Tualupa Lawmsanga ka bulah hian a ding a, ani hi Bial PYD hun rei tak chhung min lo hruai tawh tu nia, Bial PYD President kal chhuak ta chiah a ni a, a lung te pawh len ka ring a vawiinah hian sawi duh tam tak te pawh a nei thei a, an hun laia an hun lai leh tun tun te pawh khai khin thei bawk a khami chungchang kha zau takin sawina hun ka lo han sak ang aw. Aw ka lawm e. Nia hei tunlai khawvel changkang tawh takah thalai te khawmpui an kal tha a, ka lawm khawp mai kan hun lai aiin khawmpui kalna chang an hre tawh niin ka hria a. Tin incheina chungchangah te an mawi em em a, mipa te pawh hmeichhia te pawh ni se kan hun lai aiin changkang an mawi a, an fresh an thianghlim an hmel hmuh nuam a. Tin lam te pawh hi an taima a. A rau te pawhin rau zel ta mai emaw aw tih turin a awm a, ti mi tam tak chuan tunhma chuan hlimna te a nasa kan rau thin a, tunlai thang thar chuan tina kei chu ka hmu rau khawp mai a nuam ka ti an changkang tawh hman sawn a, tin zaithiam rawn chhuak thar zel te hi an thiam ka ti khawp mai a, kan hun lai aiin zai lamah pawh hma an sawn music ah te pawh i keyboard te nen te khuang te nen thalaiin an han ti vek an han la vek a, a mawiin a hmuhnawm zai te pawh a nuam lam pawh a nuam ka ti a ni. A le lo awm e tichuanin ah in in hun lai han ti tawh mai la khang hunah khanin in hma lakna te tun thlenga han chhuan awm emaw sawi tur tam tak te pawh awm thei chutiang kha pahnih khat min han sawi sak ta che. Chhuan awm han tih hi kan Nei vak lo khan chuan tur hi ka nei lo kan hun lai khan kan kal ve mawp mawp a mawl mang tak mai khanin ah kan an chuan awm kan tih lai a chu ka hun chhung kha chuan revival lam kha ka ngaih pawimawh em em a kha kha e thalai te zinga ka sawi tam a ni a hlawk loin an hawng tih hi ka hlau thin a ka fuih nasa a Thlarau Thianghlim baptisma chang thar kha an awm nual thin a khawmpuiah hian kha te kha min tihlimtu ka lawmna keimah pawh Pathian min lo ngaidam se kan tawng sual nih chuan ka inchhuan ve thin a, Thlarau baptisma chang thar hmel te kha an awm nual thin a, hmuh tur an awm a khang khan min ti lawm a, khang lai te ka ka thinlung a awm ve deuh chu nia, a dang hi chu han chhuan em em tur a system emaw han tih danglam a an thlak thleng ka tih ang chi kha ka neih pawh ka hre chiah lo kha lai te kha ka lawm ve na chu ni e. Chuanin a hma Bial Pedi Conference a piang a stage a thu thin kha tunah chuanin a eng nge hmun danga i thut ten lo ngai tawh ta kha tah te khanin i lung te leng ve tho em tih vel te kha kan hre chak. Ka lung a leng khawp mai. A chhan chu thalai khawvelah hian ka let leh tawh dawn lo a ni, ka kum te hun te hian min hnawl zel a ni tih hriat hian a tir phei kha chuan Ka hnuk te pawh an ulh ve a ni, vawi khat phei ka chu ka lung a leng khawp mai. Thalai khawvelah hian ka let leh thei tawh lo tura kan ngaih phei chuan thalai nun hi a nuam ka ti a, a hlimawm ka ti a, ka lung a leng khawp mai. Awle lo awm e, hun tha tak min pe lawm tho kan hria che aw. Ok pawh ka lawm e. Awle tunah hianin Zohmun nula hmel tha deuh mai ka bulah hian a awm a, ani hi kuminah khan High School Miss te kha niin ka hria a dik em? Tichuanin Friday zanah khanin solo intihsiaknaah te khanin a tel a, pakhatna niin beisei em? Beisei chiah lo. Engati nge a? Ka zai tha lo ka ti. Keini chuan zai tha kan lo ti lutuk chiah a, inbuatsaih dan te kha min sawisak la turaw, engtin nge i practice dan te kha khawngaihin? Mahni in room ah ka awm a chuan tlai din hi ka zai deuh char char tiang vel chu ni mai. Chuan a hla thu te kha a har ve reuh se vawn te a har em music track chungchangah te. Umm a hla thu hi hriat pawlh a awl lutuk a ka theihnghilh deuh deuh bawk a. A le lo awm e pakhat na ni ngei tur pawn duhsakna kan hlan che a ka lawm.